Public meeting ni 27 April 2023 ni nga ni zan dar riat khan Lungsen North Branch yma Hall ah zpm Thorang Block 1 Lungsen bul tumin public meeting neih a ni a, hetah hianin Pu Lalduhawma zpm leader in thu ropui tak tak sawina a nei a ni. Public meeting hi Pu Ze Dengkunga President zpm Lungsen Block in a kaihruai a, nula Vanramawii Pautu hnen atangin zai mawi tak ngaihthlak a ni. Hun serh hmangtu ah hian Rev. C Lalremmawia bcm Lungsen Pastor hman a ni a, Thorang bial mla candidate tur Pu C Lalnunnema inhmelhriat tirna neih a ni a, a ni hnen atang hian thusawi ropui tak ngaihthlak a ni. Zpm member thar lawm luhna hun Pu Lalduhawma zpm leader in a nei a, Lungsen block ah hianin member mi 86 a lawm lut a ni. Pu Lalduhawma zpm leader hian thusawina neiin tunah a thusawi thenkhat te i lo ngaithla. A market biak tur te, company leh sorkar te thlengin dawr ngai te tunah hian an awm mek a, an la zo lo deuh vek a, a rek tur hi kan la puang thei rih lo va. Heng item paliah hian inthlan hmain a rek tur kan leina tur kan puang zawk dawn a ni. Tichuan, heng zinga kan duh ber hi kan lo thlang a, kan lo ching ang a, kan chin tirh atangin a market kan chiang ang a, a rel kan hre sang bawk dawn a ni. Chutah chuanin heng laiah chuanin a aieng te pawh kan chin chak zawng a nih duh te kan ring a, kan duh duh khat atang khan kan tiang a khawt inah khan chingtu bik tur khan society an din ang a, an in register vek ang a, tichuanin Engzat nge a chi kan kan duh? Engzat vel nge kum khatah thar thei ang tih te kha ang vek a comment ah ka ngai. Kan aiawhin tute emaw agency kan ruat thei a, kan tih dan tur chu engpawh a ni ang a, a rel taka kan tan a pawimawh chu a ni mai a, kha aia thlak hniam loh kha kan tan a tawk a ni. Tichuan, sorkarin kan lo leh nih pawhin kan hral ve leh zel dawn a, a hralna tur kan hriat sa leh kan sorkar atanga rei vak lova agreement kan sign pui theih tur ruahmanna kan lo siam lawk tur item pali tunah hian kan thlang a ni a. Chuvangin a thlak takin hei kan ti lo, a hral lehna tur engkim hre sa a kan duan a ni tih hi min lo hriat ka duh a. Tichuan, a hralna man sale proceed kha kan dawng let leh dawn a. Chu chuan a dang pawh kan lei leh a, kan hralh leh a, chumi man chuan a dang kan lei leh a, kum khatah khawi nih vawi thum pawh kha pawisa ngai kha kan hmang kual man a, cheng khat hi vawi sawm kan hman chuan cheng sawm ah thawk ram ber rawh in. Chuvangin thing reng rawng a pawisa dah ringawt khan engmah a thawk chhuak lo va, pawisa ka thlai kan lei nan kan hman a, A man kan dawn a, a dang kan lei leh a, kan dawn leh a, kha ila kan rin pawh tir khan kan ram sum kan pei pung tihna a ni a. Mizoram budget in a tuar lo a, sem phei chu sorkar budget in a tuar em em a ni, lo haw leh a awm lo vangin chutiang chuan kan ti dawn a ni tih kha kan sawi tawh thin in hetiang maiin ka ring a. Tin, chumi dawt lehah chuan Khatia a hmel kan kuan kher lo te pawh kha ram leilung a zir leh a sik leh sa zirin crop zone kan siam dawn a, duh duh ta duh duh lo chin dawn tur a ni. Zpm sorkar chuan hei oil palm te pawh kan ching a, heng lai thlengin kan ching a, a khawl chu Kolosin hmunah buhva neia pakhat chauh a awm a ni. Helai atanga kal hi a buaithlak em em a, a transportation ah tam tak a kal rawlh a, a company in kan lawk lo an lo ti ve chiah ni bawk si a, a buaithlak em em a ni. Chuvangin Pu Madian chuan One District One Crop tih a introduce a, district pakhat zelin thlai chi bik a nei tur a ni a ti a. Chutiang deuh bawk chuan keini pawhin khatianga crop zone kha kan siam a, nangni thelaiah khan i lo zing mai, nangni thelaiah tiang khan sorkar nen atang tlangin duh duh kawng zin lovin kan chin tur sorkarin min kawng dawn a ni. Helai velah chuan kan ngaihpawimawh tur chu pakhatna chuan kuhva a ni a, kuhva hi a hringa kan hralh thin hi kan ui em em a, a stock a siamna kan mamawh a. A scope siam duhtute siam thei turin kan tanpui anga han haw ling mai a. Tunah chuan a hring kan hrang a, a scope in a rawn zuam leh tawh deuh keimahni bawkin kan kuhva kha kan nei leh thin a ni. Helaiah hian a processing kan siam leh a ngai. Tin, a rawng hrang hi a man a to hlei em em a, chuvang chuanin a tihrawng dan hi mawl te a ni a, kan ram chhungah ngei hian a tihrawngna hmun a hmunpui deuh deuhah hian dah a ngai kan ti a. Sawhthing kan lei pawhin processing nen kan chhuak tel zel dawn a ni. Aieng kan lei pawhin a sawngbawnna nen a sirah kan kal lo tir zel dawn a ni. Chutianga a value addition an tih a hmutna a lo pun theihna tur khan a hringa kan hral hi chu tlawm dan ber a nih avangin sawngbawn dan hi kan tih ve zel a ngai a, kuhva te pawh hi a ro nge kan hral theih dan tur ruahmanna kan siam mek a ni. Tin, rubber hi a pawimawh em em mai a, tunah chuan vaiin an rawn chhang tawp mai a, kum khat chen chu ti zat an ti a, vaiah kan inngap ringawt mai ni, sorkar nei lo ang mai kan ni. Mahni pawh khan Rubber Association te nen inkawm ho na tha tak kan inah kan nei a, tah chuanin an harsatna an sawi a, kan chhinchhiah a. Harsatna an neih te chu han ti reh awlsam te te vek mai an ni leh nghal a. Chuvangin an bang chiahin draft rawn siam ula, rawn theh lut ula, kan sorkar hun kan kalpui dan tur atana induh hi rawn theh lut ngawt mai ang u kan inti a, thil harsa lo tak a ni a. Chuvang chuanin rubber atang hian eizawnna nel theih mi tam takin kan nei thei dawn tih a chiang bawk a. Tiang khan thil hrang hrang kan ngaihtuah chho zel dawn a ni. Chutiang chu kan han holding ban a kaih policy na tur thlai thar leh chungchang a ni a. A dawtah chuan vegetable supply chain kan tih kha a ni. Covid vang laia Aizawl khawpia kan tih ang kha tih chhunzawm reng tura kan lo ngaih kha ti tawp tai kan ui em em a. Kha kan tih leh a ngai ni. Hei ka ni Serchhip bial te pawhin zikhlum kan thang leh em em a, Covid lai kha chuan zawrh buai ngai reng reng lo, a lawmin kan ti mai, kan hrah tha ni. Aizawl khawpuiin a thar lam tha man tlawm zawkin an lo ei ve leh thei bawk a. Tunah chuan kan zikhlum kan han thar a, Silchar lam zikhlum an tam chuang bawk si lo va, tam tak kan vang leh der tawh mai. Chuvang chuan vegetable supply chi i ni thei dawnin ka hria a. Amaherawh chu kan che thei lo a ni. Lei leh chiang lo tur eng emaw zat kan la nei a, tui lak tur te pawh a awm a ni. Lei leh kan siam deuh thiam, tui kan la thiam. Mahse kan siam deuh thei tlat lo. Kan thiam ve reng, kan theih ve reng kha kan ti thei tlat lo. A chhan chu pawisa kan nei lo. A bul tanna kan nei lo. Tui lak tur pawh awm sela, pipe man fahran pawh kan harsat chuan engmah a ni chuan lo. Ration lakna harsa te, Christmas dawn a lungngai te, doctor in a damdawi min chawh lei zo leh si lo te tam tak an awm thei dawn. Chu chu a bul tanna mamawhtu te pawng thlan lovin, pawng sem lovin, zpm a ru em avanga thlan ngawt lovin a project hi a thain a trade thlan hi dinchhuahpui tlak a ni a, he chhungkua hi pui tlak an ni em? An taima em? An rinawm em? An ti tak tak dawn em? An hlawhtling dawn em? Khang zawng zawng kha ngun taka kan enfiah hnuah tanpui thlak chu bul tanna kan hre dawn a ni, kan budget atangin. Kan mamawh zat pawh a inang dawn lo a ni. Chutianga bul tanna kan neih loh chuan engtikah mah rahbi thar kan tuk thei dawn lo. Chutiang chhungkua chu kan tam em em a ni. Ram hul pawhin nei han chawm dawn ila, hna dang reng reng thawk lo a, ram hula chhungkua han che tak tak tur chuan tlem te a bul tan theih a ni lo. Dam tham deuh hlek a ngai a ni. Chutiang ti tur chuan kan nei mitin tlat lo. Sorkarin bul min tanpui a ngai. Kan atang khan i ngaihtuah thiam mai ang. Bul tanna a phu te tan, a pek tlak te tan kan piang a, bul tan thei lo te bul tan theiin kan siam a. Tin a bik takin kan thalai te entrepreneur lamah tunah hian tih tur a inhawng zau em em mai a. Sikkim ah te chuan thalai hnathawh tur hre lo an awm ve lo a ni. Nileng in an buai em em a, darkar bil pawisa an thawk chhuak lo a ni. Kan thalai te ah hian an fel bik lo, kan thalai te ah hian an zir sang bik chuang reng reng lo. Mahse an sorkarin kawng a kawhhmuh a tanpui. Keini kan thalaite skill development ah maw, a ni lo leh entrepreneur lamah emaw? hma han la dawn sen an harsatna chu bul tanna bawk hian a ni leh thin. Mi hausa pa te sawn bul an tan thei. Chung chu tlem te a ni. Nu leh pa in bul tanna pek tur kan nei bawk si lo. Kan sorkar ah chutiang tih dan kawng a awm bawk si lo a. Chuvangin heng kan thalai te hi an project in a zir phawt chuan bul tanna kan pe ang a. Bul tanna mai ni lovin a lian tam lamah chuan loan te mamawh dawn a, loan te pawh kan pe dawn a ni a ti a ni. Tunah hian loan han dil ngawt thei awm pe deuh lo chu guarantor tur nei lo tu mah eng ber mai loan a pe ngai lo. Kan thalai loan te chhungkua tam berin loan kan lak thei lohna chu guarantor kan nei lo vang a ni. Tunah hian guarantor ngai reng reng lo, dahkham pawh ngai reng reng lo loan te lak theih eng emaw zat India sorkar hian a rawn chawm chhuak a, hriat pawh kan hre man reng reng lo a ni. Mudra loan kan tih te pawh dahkham tel lovin nuai sawm a puk theih tih kan hria a, tunah chuan nuai 20 nuai 50 velah an ti puk daih dawn a ni. Hei ringawt pawh hi dahkham ngai lo a lak theih hi chhungkaw tam tak din chuan a thar a ni. Mahse kan sorkar hian min hrilh lo a, awareness min pe bawk lo a, kan hre lo a ni. Chutiang hian chuan MSM in hnuaiah tribal hub te awm a, loan kan lak atanga 25 central in min luhsak tur chi te awm a. Kan luh theih loh huna central in a min luhsak tur central sorkar director a dinna te awm bawk a. Heng te a tha em em a ni, chuvang chu tam tak central scheme hi awm sa a ni. Chu leh kan state sorkarin ruahmanna an siam anga a kal tlaka conversion sin kan kalpui dawn a ni. Chumi hnuaiah chuan chhungkua te a bikin kan thalai te, loan mamawh te kan sorkarin guarantor-ah a dinsak anga, central sorkar pawhin a dinsak anga, tichuan bank chuan phal takin loan a pe chhuak tawh mai dawn a ni. Chutah chuan kan din chhuak mai dawn a ni. Ama rasa duhna zawng kan pe dawn reng reng a, ngun tho takin kan thlang ang a, uluk takin kan ti ang a, kan en zui bawk dawn a ni. Supervision tha tak kan ti ang a, an hlawhtling ngei ngei tur a ni kan ti ringawt mai a ni. Chutiang mi hlawhtling te chu kan hmu dawn a ni kan mithiam. Mi hlawhtling te kan kuah tu tu nge awm? Taihmak hian lukhawm ka nei a ni. Thawhrim te rinawm taka thil tih te a lo duh a ni tih kha. Khawthim mai en tawn tur an lo awm a, a tha zawng hian kan kal tawh a, eng pawl emaw ka nia, thil va dawn ringawt ang lampang hi hei hian mual a liam tawh a, tih tak zeta Pathian thu anga kan ram hausa ei turin kan inbuatsaih thei tawh ang tih hi kan ring a ni. Tichuan, kumina kan tih bak khan kumah kan tih fel zel ang a, kan tum chu kum nga chhunga chhungkua leh mimal a tam thei ang ber mahni ke ding thei si a ni ringawt mai ni. Chutiang chu he an holding kan tih tum dan hi a ni tih kan sawi hmasa duh a. Awle zainah khan kan pastor ina hun serh a rawn hman ta thusawi atang khan ka thusawi subject ka thlak phah a ni. Heng an holding policy kan tih te, kalphung thar kan tih te, party sorkar hnuaia mipui sorkar siam kan tih te, corruption tih reh dan tur kan tih te, in sorkar inenchen dan tur kan tih te, land reform kan tih te, sawi tur a tam lutuk a ni zainah hian. Heng zawng zawng hi development a ni. ZPM hian development ringawt hi a tuipui ngai lo. A tuipui dawn bawk reng lo. Jeremiah-ah chuan rama an hrang lian thu takah hrang lovin a ti a. Development ringawt sawi thin te kha awm dan a sawi ngai lo. Rama an hrang lian thu takah hrang lovin sual lama an hrang zel ei mi hre lovin a ti a ni. Development hak ringawt hi a awm a ni. Engatinge Babylon lal ram a kel a? Engatinge Pax Romani an tih? Roman Empire ropui tak kha a tlan chiah. Pathian hriatna tel lo a ram a sawt a kha. Nawmchenna a hruai lut a, Pathian an theihnghilh a, an lo dawng thar tual tual a, mi changkang lo leh lehkha thiam lo dang mawl nia hriat te pawh an ngam tawh lo mai. An che mai. Development hrim hrim kan duh anih chuan bjp te hi tha, Pu Modi a pawh tha a ti thei. Delhi Chief Minister pawhin a ti thei. Mahse kha development ringawt ah khan kal ila Mizoram ah Pathian ram a thleng reng. Chu chuan a kei ni chuan kan ngaihtuah a ni. Development ringawt ni lovin. Mizoram politics ah hian Pathian ram a thlen loh chuan lei malsawmna ringawt uma kan kal chuan kan phur zo lo vang. A vuak let kan thuam lo ang tih hi kan chiang em em a. Chuvangin Mizoram politics a Pathian ram thlen tir hi keini chuan kan tum a ni. Pathian duhdanna ram tih hmasawn, Pathian nen zel engkim, Thlarau Thianghlim nen zel kan ram kaihhruai hi keini chuan a tlo ber dawn tih kan hria a ni. Kan hriat angin Pathian chuan vanramah ram hlun a nei a, leiah leiah ram a nei bawk a, leiah ram din phawt hi kan tih tur a ni. Leia Pathian ram kan din a, khua leh tui nihna kan chat phawt loh chuan vanram kan kal dawn hram lo. Chuvangin Pathian chuan leilunga ram a ngai pawimawh em em huan a rawn bum ta a, mawhphurtu a aiawh rorel tura an dah Evi leh Adama ten an tlukpui a. Pathian ram pakhat chu duai thar leh ngai a lo awm a, chu minin thar leh tur chuan kan Lal Isua a lo piang ta a. Lal Isua lo pian chuan khawvela ram din turin a lo kal a ni. Van ram ringawt hi a rawn thupui reng reng lo. Genesis leh Thupuan inkar thlir ula, vanram sawina, thlarau lam sawina chu tlem hle sawt kan ziak a. A tam ber chu he khawvela Pathian ram dinna tura thu pawimawh a ni. Tih tur leh tih loh tur Pathian duh zawng leh duh lo zawng inpuan chhuahna, Pathian a in manifest na a ni a, Bible hi Pathian manifesto a ni. Vanram kan thlen hunah Bible hi hman a ngai tawh lo. He leh kan hman turin he leia ram kan dinna tura min pek a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvangin kan Lal Isua'n Eden parmawi chu nu tivul leh turin hna a rawn thawk ta a. Leia Lal ram din turin a lo kal a, a sermon hmasa ber chuan mahni khua Nazareth-ah a sawi a ni. Hei Theuziate chuan Nazareth Manifesto an ti a ni. Chutah chuan vanram chungchang a sawi ri miah lo. Thlarau lam chungchang a sawi miah lo, sawrkar tha neih dan a sawi. Ilo dan tha, mihring te awm dan tur tha a sawi ni. Rianghmai te nena chanchin tha hril tura lo kal a ni tih a sawi. Sal te chhuahna thu sawi turin, tih duh dah tuar te chhuah tirna thu sawi turin a lo kal a ni. Society tha siam turin a lo kal a ni. Heng hi khawvel a man tur vek. Ṭawngṭai dan a zirtir pawhin niti nei chawp chawp te, a inngaihdamna tur te, a thlemna a luh loh dan tur te kha hrang hrang kha a sawi a, i ram lo thleng rawh se tih ang chuan a ti. Lal ṭawngṭaina kawngṭan tinin biakinn ina kan chhang lo ṭhinah hian vanram a tel lo. He khawvela Pathian ram a thlen theihna turin ṭawngṭai rawh min ti a, a thupek awiin kan ṭawngṭai vek a ni kawngṭan zawng zawng. Vana tih anga leiah hian tih a nih theih nan, vana tih lo ang chu kan tih bik lo ni turin he lungsen khuaah hian tunah hetah hian Pathian ram lo thleng rawh se. Heta Pathian ram lo thleng tur hian mi ro a ti a ni. Kan mar a khuh chu kan hman tur a ni lo Isua hian tawngtai dan min zirtir. Hei kan hman hmuh a ngai em em a ni. Chutianga leilunga Pathian ram kan din tur chuan duhthlan tur min pe a ni. Thuthlung luiah chuan thihna emaw nunna emaw, anchhe emaw malsawmna emaw, hei hi inhmangah duhthlan tur pahnih ka dah. Thuhretu atan lei leh vang ka ko ka ti a ni. Chu chu thuthlung lui hunah duhthlan tur chu a ni. Thuthlung thar hunah chuan Lal Isua, Isua economy min hrilh a, a ram leh a pelna zawng nasa phawt rawh. Enge ka ei anga, ka in anga, enge ka zin anga, ka fen ang tih hi lungkham suh. A ram leh a felna zawng ka support pawh a, chung zawng zawng chu a pek tel chak chu. Mizoram hian a ram leh a felna zawng ka support pawh a, project lian te pek chu, power project tha te pek chu, kawngpui tha te pek chu, tul a tih hunah chuan independent pawh pek chu min ti a nih chu. A ram leh a fel ai zawng ka support ru a ti a ni. Chu chu Lal Isua economy a ni. Chu a ram leh a fel na zawng hmasatute hnenah chuan lei malsawmna pek belh chah a intiam a ni. Amaherawhchu kan thlam dik ta lo va, lungkham suh a ti ka lungkham berah kan neih ta tlat a. Chhungkaw ti mai hian lungkham lo tur kan lungkham a. Kan zing khua atang kan zan mut thleng hian kan hman hlen a, rual kan awt a. Kan fate rual an hman lo ang tih kan la a, Pathian pawmpui leh lo hmanga chhungkaw thil tih hausak reng reng thei nei. IPS officer ka ni tawh a, MP ka ni tawh a, tuna mla ka ni a, kan lo atang hian heng hi a thei lo tih ka hre chiang em em a. Minister lo ni tawh te zawng zawng te min lo mipui chan lai an ei ru a ni tih hi a chiang tawk a ni. Heng ho reng reng hi thuruan kan pui hi kan pek pui tawh lo ang u. Chhiatna thlen tu te a ni. Hei huai taka kan sawi ngam hi a hmuin ka hria. Israel hruaitute pawh an politician te, an lau te, roreltute an report a ni. An lau tak te ber an tluk tawh hnuah chuan an puithiam te ho te chuan tih theih em an nei tawh. Jerusalem ah inthawi inthawi mahse an tam phah tawh chuan lo reng a ni. Chuvang chuan Israel lau te pawh an lo tlu a, Gilead te chu mi hel vang rukru te thian an ni tak mai ni. Chung an hotu te chu Grek huan ei zawrtu te an ni a ti a, mi rethei te laka su lak te khan inah te an awm ni tih Bible in min hrilh a ni. Mi khawngaihthlak te pe rual rel sak duh lo a, mi rethei te that ve na tur an dal tak a, mi thai te an ei a fathlah te an rawk a a ti a ni. Duhthlan dan dik lo a ni ta a. Chutiang chu a rem angin he rorel kha a lo hmu chhe ta a. Milian te chuan nuam an tawl a, sai ho khumah te an mu a. An thutthleng seah te an zin a, Belbulian in uaiin an in a, hriak tha ber ber an inhnawih a. An nupui te chu pasal chu pawh chawm thlau ang mai a ni a. An pasal te hnenah rawn la ula i inah ku hmiah an ti a. An ṭingṭang te ngawng lak a hla an sa a, Joseph ho lungngaihna erawh chu an hre miah lo a ni. Chuvangin Pathian a thinpur a, mipui leh thasikim te nei hrang hial a, khang saingho tih te zawng zawng kan ti chhe vek ang ti. Mirethei tih lai hian ru a ti a, fahrah te hian ko tha ru a ti mawlh mawlh in kan Bible in buk in huakin buk phal inkhawm mai hi zawng suh u. Pathian hmeithai te ram dang mite tan dar u. Grape in lawin a to zawng suh u. Olive zar te vaw nawm suh u. Heng zawng zawng hi fahrah leh hmeithai te tan dar u a ti tawp. Hmeithai te in hmusit chuan in nupui te pawh hmeithai an ni ve mai ang. Fahrah te in hmusit chuan in fate pawh fahrah. Duhthlanna dik lo chuan rah tam tak a chhe zawngin a thlen ta a ni. Duhthlanna peng thuamah kan ding a, thlan tur tam tak awm a ni. Pakhatah chuan leia Pathian ram kan din a, a tupek te kan zawng chuan hmuingilna in min ti ang. Eng kuatkawih zawng zawngah Hmuingilna chu thu ka pe ang te. In lam leh ram lamah malsawmin in awm ang a, in ril rah te, in lei rah te, in ranrual te malsawmin an awm ang a, in bawm te, in chhak hmel te, in thleng te malsawmin an awm ang. In vak chhuak te, in lo hawng te malsawmin in awm ang. In kut kawi zawng zawngah malsawmna chu thu ka pe ang. Lalpan ram a pek chauhin a tih hlawk sak ang cheu a ti a ni. A pek belh chhah tur hi a tam lutuk a ni. A ram leh a felna zawn nasa ka pek belh chhah tur hi a tam em em a ni. Pathian hi a thil phal a ni. Tin, zingah min thei reng rengin awm hauh lovang a ti bawk a ni. Engatinge Mizoramah BPL kan tam em em? Production nei lo, thawhchhuah nei lo hi economic survey ila a tih dan chuan kan ram mihring 55% hi production mumal nei lo kan ni, dehchhuah nei mumal lo kan ni. Per capita income kan sawi thin a, per capita income chu eng nge ni? Kan rama mihring awm zawng zawngin kum khata kan dehchhuah pawisa chantir a belh khawm a ni. Kan kum khata kan dehchhuah zawng zawng kan belh khawm a, Mizoram mipui zatin kan sem leh ta a, mi pakhatin chengin i zat theuh kum khat chungin kan la lut kan ti ta a, chu chu per capita income chu a ni. Chutah chuan sorkar hnathawk hlawh zawng zawng hi chhiar vek a ni. Sorkar hnathawk hlawh zawng zawng hi hai then ta ila, a la bang zawk a keini kut duh ei zawng te thawk chhuah a ni. Zoram mipui tam ber 60% chuangin a kan thawh chhuah chu tlem te a ni. Chuvangin a malsawmna kan dawng lo a, an chhia zawk kan dawng tih hi a chiang em em a, a thu kan awih loh chuan in lam leh ram lamah chhia kan tawk ang. In chawthleng te ka lei buak sak ang che u. Fathua te, Buhbauthua te, Ramkulthua te in hmui ngil lo ang. In thil ti apiang a inhawk chhang a ti tawp. Zainah hian state kan nih hnuah kum 37 upa kan ni. Duty kan nih hnuah kum 51 kan hmang tawh a. District Council kan nih atang phei chuan kum 70 upa kan ni tawh. Power-ah kan la intodelh reng reng lo. Tih hi kan ni tunah pawh kan thim mek a ni. Sangha ah te kan la into del lo reng reng Fishery Department hi tlemin a blue kha a page ka tih tlem deuh chu a ni. Sangha ringawt pawh hi ram dang dah kan lak loh i vaibel chhe tel man a thim a ni. Kan thawmhnaw hak zawng zawng pawh hnam dang siam vek a ni. Kan thutna thutthleng zawng zawng te pawh a ni. Zaina kan au ringna nge pawh hnam dang siam ni. Heti zat kum 70 India kan luh hnuah pawh kan awm a, hemi chhung hian la intodelh lo ber industry awm lohna non-industrial state a phuah kan la ni ta a, a pawi em em a ni. Chuvang chuanin kan ram kan damna tur chu a ram leh a felna kan zawn hmasak a, duhthlan tur dik kan thlan hi a ni. Tin, hriselna te pawh min tiam a ni. Lalpan hri zawng zawng a tih kian sak ang cheu tih hi kan hmu a ni. Aigupta mite chuan ka lehtir tak ang te kha kei chungah ka lehtir ve lo ang, kei Lalpa a tidamtu chu ka ni a ti a ni. Amaherawhchu thu kan zawm loh chuan tihdam theih loh Aigupta khawilite inven a, he dan bua ziak loh natna chu tin reng hianin a tlak buak dawn chu a ni a ti a. Vawiinah hian Bible chuan a lo natna hran hran Aigupta khawili ni awm tak AIDS leh cancer ten min tlak buak a. AIDS leh cancer avang ringawt hian nitin hian ruang pathum a chhuak reng a ni, Zawhrualin. National average an ti a, AIDS ah te pawh India ram pumpuia AIDS kai dan an chawh rual chu a let tam takin Mizoram chuan kan khum a ni. Cancer ah te pawh khawvelah a langsar kan tang ta a ni. He ram zing te Pathianin hriselna a tiam a ti kha vawiinah hian khawvela a bawrhsawm ber te zingah kan lo awm ta der mai a ni. Damrehna te pawh min ti a va, tunah hian Japan ram te developed countries an ti ho chu kum 80 kum 90 an dam vek tawh a ni chauh lo hi. Nausen lo piang tur kha, lo piang hlum kha kum 90 dam turah an ngai nghal ringawt. A chan te chu chumi zawng zawng damrei zawng chawh ruang a nih tawh angin. Mizoramah chuan khawvela damrei lo ber lam chu Central Africa a char tam an ni a, kum 50, kum 49 Chawhrualin an dam a ni. Mizoramah kan dam rei zawng statistics sorkarin a nei lo va, chawhmunah khuan kohhran upa hoin kan thlanmual a thi tawh zawng zawng zat leh an kum zat kan belh khawm a, an dam rei zawng kan chawhrual a, kum 49 bawk a ni. Khawvel a dam rei lo ber hnam ang vel vawiinah hian kan ni niin a lang tlat a ni. Chawlhmun dinhmun hi Zoram pumpui dinhmun ang lai taila a sual dampui ka ring lo a ni. Chuti chung chuan kan inthlarau mi em em a, kan inkhawm ngun em em a, kan tawngtai ngun em em a. Pathianin a mite chan tura a tih chu kan chan der bawk si lo. Kan inngaihtuah ngun hi chu a ngai khawp a ni. Dam rei tur chuan bukna te tehna te tih dik a ngai a ni. Heng bukna te tehna lung engkim hi ti dik ru. Tichuan Lalpan ram a pekah chu hian in dam rei dawn nia a ti a ni. Lalpa chi hi dam reina a ni a, misualte dam chhung erawh chu a tawi ti a ni. Misualte dam chhung erawh chu a tawi. Mizoram mipuite dam chhung a tawi. Bukna tehna kan ti dik lo nasa lutuk. Chang thil dik pakhat pawh a awm lo va, Cupid lung dik pakhat pawh he ramah hian hmuh tur a awm lo va, a dik lo a ni, Pathianin a vuah a ni tih pawh kan hre tawh lo. Ngaiah kan nia kan compromise vek tawh nia ni. Sual hi sual a ni tih pawh kan hre tawh lo tunah hian. Petrol ni se, kan pawlh dawla bu ban fai ni se, engkim a ni. Kha dinhmunah khan kan ding mek, dam rei chi kan ni lo hrim hrim. Chuvangin heng te politic ah hianin kan ngaihtuah a ngai ta a. Nikumah khan KGP conference inkhawmpui lian an nei a, KGP member inziak lut zingah 143 an thi a. Mizoramah thalai thih tam ber kum a ni nikum kha. Chung zinga 178 chu mipa an ni. Mipa leh hmeichhia kan intam hleih tual tual a, mipa kan tlem tual tual a, fahrah kan pung tual tual a, hmeithai kan pung tual tual a, nuthlawi kan pung tual tual bawk a ni. Chu chu kan dinhmun a ni. Thlanmualah thalai thlan a tam em em, pavalai thlan a tam em em, a hun lo a thi kan tam lutuk. Heng te hi sorkar tha kan nei lo vang a ni tih kan ngaihtuah thiam em aw? Kan politic khelh hi helai kan policy leh programme sawiah hian kan tawp mai dawn em ni? Engkim a chin chhuak a, kan ram hi tihdam leh kan tum hi kan tih tur a ni. siam ang cheu a ti bawk a ni. A mei ni loin a lu in ni zel ang, a hnuai hnung ni loin a chung hnung in ni zel ang, hnam tam tak in puk tir ang a nangni chuan in puk ve lo ang a ti a te kan ni. Vawiinah hian chu dinhmun chu kan luah pha lo va, a puk dam ber ram kan ni a, Mizoram hi a zawnin kum thum chhung India ram state a lip a dam ber kan ni mek a ni dawn a ni. Heta ṭang ringawt pawh hianin kan inngaihtuah ah hi a ngai tak meuh meuh a ni. Tin, kan leilung pawh hian a tuar ta a ni. Rom leh Kathunah chuan thil siam zawng zawng hi nu nau veina tuar anga duhthu kan hmu a ni. Engvangin nge kan tih chuan anmahni duhthuah awm an ni lova awm tirtu vang a ni tih. He leilunga Pathian charge latu, leilunga a ram enkawl tura tih mihring ten leilung kan enkawl thiam loh avangin kan ram leilung hian a tuar mek a tunah hian zaina te pawh a lum em em a, khawvel in a buaipui chu global warming a ni a, khawvel a lum chak lutuk. Khawvel lum chak te hi kum khatah 2.50 degree Celsius a ni. Mizoram kum khata a lum chakna chu 2.75 degree Celsius a ni. Khawvel pum lum chak aiin Mizoram lum chakna hi a sang zawk. A chhe zawng hian pakhat daih kan ni reng ringawt mai. Kan ram leilung kan ti khawlo nasa lutuk tawh. NHIDCL in kawngpui a rawn lai a, mi ramah chuan leivung paihna tur bik an siam a, zawl zau pui pui an siam a, park nuam tak tak te an siam a, keini chu kawng thlanah an nawr liam a, kan lui an ti bawk lo a, ruah a rawn sur a, kan lei let te a chim chhia a, kan tui hna te a ti kam a, kan feh kawng te an ti ding a, kan balu, kan lui dum, GSP te permit nei miah lovin an la nawk nawk a, kan lui dum tam tak tunah hian an sawp chhe dawn a ni. Chumi laka vengtu tur lo enkawltu tur chuan board an siam a, chumi chairman chu kan chief minister hi a ni. Mahse khai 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 an ti reng reng lo. Kawng sar kawng thlang ah leivung nawr liam mai kha chu sawta lawk a va phurh a va paih ai chuanin pawisa sen a tlem zawk mai a. Kha khan hlep a ti tam hle ang tih a chiang. Chu a hlep chu lo eipui kan awm emaw ni dawn le. Engate kan ram leilung kan tih chhiat mek kumin fur lo thleng turin kei chu kan thu ngai a ni. Saber kan kual kai nasa tur zia hi ka sawi lawk hmang a ni. Kan leivung ten kan ram a ti chhe mek a, kan leilung ngei pawh tunah hian kan ti chhe mek a ni. Ngawlvei na ringawt pawh hi a bei tham mai. Ngawlvei te enkawl tur hian kan sorkar hian tih tak zetin a thapui a thawk. A budget te a seng phal em? A vei leh tur lo humhim turin, a la vei lo te chhan turin, humhim turin eng ang chi nge kan sorkar hian hma la? Rui lo avang kan ram hmel chhiat tawh zia te kan hre vek a ni. Heng zawng zawng hi thil lo thleng a ni ta a, chuvang chuan heng Israel fate pawhin an tawn a ni a, Isaia hunah chuan an ram dinhmun chu heti hian a sawi a ni. Lu chu a pumin a na a, thinlung pawh a pumin a chak ta. Kephah hnuai atanga lu thleng zakin dam lai reng reng a awm a. Pemte vuak duk chur te pawh an hnai lah ta hlir a ni. Chung chu an hmet ping lo va, an tuam hek lo a, sahriak an la leh lo. Jeremia chuan heti hian a ti, Ka fanu, ka mite hian chu ngaihsam takin a tha lo, a tha lo tihin an thawi a, a tha hauh si lo a ti. Vawiinah hian kan ram dinhmun chhiat zia sawi duh hauh lo te kan awm. Theipui hna nena inhiat duh tum tan tan kan awm. Nimahsela hei hi kan zep thei lo. Kan tawngtai hla reng reng kan hriat tam ber chu kan ram thuchhe mek tung ding turin ti hi a ni. Mi zawng zawng hian kan ram hi a thuchhe mek a ni tih kan hai lo a ni. Chutah chuan tute nge mawhphurh tih pawh hi kan hai lo a ni. Chuvangin chumi laka ta chhan chhuak tur chuan Kohhran mite thlarau mite kan zuan chhuah hi ngai tawh a ni. Judate sakhua kha kan thlir ta ila, Adama atanga Mosia thleng khan sakhaw mumal an la nei lo. Biak dan mumal pawh an la nei lo. Mosia atanga Temple inkarah khan Mosia dan mukama an nei. Pathian duh zawng leh duh lo zawng an hre tawh Temple an nei ta. Temple an an nei ta hnuah kha chuan Temple centric in an kal ta. Temple ah ringawt an ngaihtuahna a awm ta, a pawn lam a ngaihtuah thleng tawh lo. Sakhuana, urhsunna, ser leh sang kha kha tha taka an tih chuan an lungawi mai. Mi ram a salam tanna pawh. Jerusalem lam angin tukverh an hawng ṭang ṭang ta a. Temple chhung rawngbawlna kha a an se leh sang kha an tih belh nasa ta em em lo Isua ka huat em em kha a ni chu chu. Sel leh sang puithawhna chi tinreng chawhni sem dan tur te kha a khil lutuk tawh. Temple centric in a ram a, a tira Juda sakhua chuan an hnam nun pumpui, chhungkua leh mimal nun pumpui hi a a khawih vek a ni. An han kal rei tak tak chuan an sakhua chu biakin chhungah a tawm ta tlat. Biakin pawn lam chu ngaihtheih phah ta a, inthawina tha ber kalpui reng chung siin sorkar chhe deuh, hlausual deuh, rorelna duh tha lo deuh Pathian huat zawng an nei ta a ni. Awmzia a nei. Chuvangin rorelna tlakchhiat laia inthawina kalpui vut vut ringawt kha Pathianin eng atan mah a ti. Isaia hnenah chuan engtin nge sawi? In inthawina zozai hi kan hne. Inkhawm pui usul te ka kham, in thla thar kut te, in ruat belh kut te hi kan tawngtai chiang bo ka ngaithla lo a ti. Enge ti turin a hrilh? In sil ula, in ti fai rawh u, ka mi hmuh phah lo a in thil ti te hi a sual a chutah haw rawh u, sual ti hi vang lo ula thil tha ti zir tawh rawh u, rorelna fel sak ula, hnehchhiahna tuar te chu tanpui ula, pa nei lo te chu rorel sak ula, hmeithai te chu sawipui rawh u. Hetia inthawi thut thut lo hian sorkar tha ka siam lo a ti ni. A hmasa pawhin nat deuhin a ti ve ni. In kut te hi ka huahin ka hmu si, in thil rat te hi ka pawm lo, in zai pawl te hi ka ning a ti ni. I ṭengṭang rimawi te, i hla bengchheng te hi dah bo rawh tuar ka ning tawh a ti a ni. Enge ti tura a hrilh a hmasa hi le? Rorelna dik chu lui angin luang se la, felna chu lui pawhin kan ngai lo angin luang rawh se, sorkar ṭha ka dim rawh a ti le. Thufing, bawk 21 chang thum, pulpit a kan chang thlan khak em em hi vawiinah kan ram tan chang pawimawh ber te zing a mi ni. Hei hian eng nge sawi? Inthawin aiin dik tak leh fel taka rorel hi Lalpa tan a pawm zawk tih a ni. Biakinn chhunga sel leh sang inthawina kan ti tam tual tual a. Biakinn chhung hman dan tur, pangpar khawi dan tur, innei ni a tih dan tur, pulpit hman dan tur kan tih belh teuh tawk mai. Kan uluk tual tual a tha e. Kan ram rorel lai pawh chuan a ngai reng. Harna kan chhan a kan lam chiang a, nuam chu kan ti khawp mai. Lungin ta kan tlem phah reng reng lo, eiruk a kiam phah reng reng lo. Chuvangin Pathian thu hi eng chiah hi nge maw ni? Kan Mizote sakhua kan thlir leh chuan chunga Pathianin bawkkhupin min thlir reng a ni te. Mizo sakhua khan an nun zawng zawng hi a control vek a ni. Mai leng an kum ngai lo an ti a. Thenawmte ramah kan mai zau tuk se kum zui lo tur a ni. Sorkar circular aiin chu ka khalh daih zawk, an zawm tawp mai. Mizo pipute sakhua khan mimal nun chhungkaw nun, khawtlang nun zawng zawng a control a. Heti chin hi Pathian thil, heti chin hi khawvel thil tiin an thiam hran lo. Thiang lo an tih te kha chu an ṭi em em. Mizoram Pathian thu a lo luh tir pawhin chutiang chiah chuan Thenawmina te kal a, Pathian thu lo awi ve pu an ti ringawt mai. Pathian thu kha awi tawp mai. Pathian thu an awi a, chawlhni te an zir a, zu te an induh lo va, an lal ten an hnawhchhuah dawn pawhin an pawi ti lo, an kal mai. Pathian chu a ngawi tawp a ni. Biakinn chhung inthuaina leh puithuna lampang engmah an la hre lo. Kha lam in buaipui lo. Pathian chu a ngawi a. An nun pumpui a control a ni. Chanchin tha lo thleng tir khan ringtute mimal nun pumpui hi a control a ni. Vawiinah chuanin Juda te ang maiin Juda te pawh lo kal rei tuar kual a sel temple centric in an lo awm ta a. Keini pawh biakinn centric in kan lo awm ta a ni. Biakinn chhung chu kan ngai pawimawh em em. Kohhran upa kawr ban bul hak lo tur te pawh kan ti tawh a ni. Biakinn chhungah chuan kan duh tui khawp. Sneaker te chu bun lo tur te pawh kan ti tawh a ni. Kan sakhua lam chu kan ngaihven khawp mai. Nikumah khan inkhawmpuiah kan pastor in pastor pakhat in sermon a sem. Jerusalem-ah amah pui turin lehlamah Rev. Vanlalzuata a sawm a, lehlamah kei min sawm a, a sir ve ve a kan din a, kan lo pui a ni. Suit pawh ka ha ve, necktie pawh ka ha, ka ka suih ve thlap. Mahse, ka kawr leh ka kekawr ka ha rawng a inang lo a, suit a ni lo a ni. Min sawi zel sup sup mai. Ngati nge suit i hak loh ka ti. Kan va han duh tui tirh. Khawlum em em lai pawh in kawr chu nen necktie nen ti tang tang ngai dawn a ni. Pathian a lawm viau tur kan ngai ta a ni. Heng inthawi lai hian rorelna dik ka duh zawk a ti a ni kan Pathian chuan. Sorkar tha, sorkar dik ka duh zawk. Sorkar tha din si lo a, sorkar tha din thei lo ho tho kha in rawn inkhawm a, in uluk em em ringawt a ka lawm lo a ti a ni. Hei kan hman huam lai a lo haw deuh tawk pawh kan awm mai thei. Chuvang chuanin Biakin pawn lamah hian kan Kristianna kan theh chhuah laia Biakin chhunga kan thungaihthlak hi Biakin nge pawn lama kan hman tur a ni. Chawlhni changa Biakin chhung chuan Pathian ram thlen hi a tawk tawh lo. Thawhṭan leh inrinna inkar thuneitu politician te ah hian Pathian ram a thlen ngai. Chutah a thleng si loh chuan awmzia nei. ESPDP dawn tur kha Pu Duhoma thusawi ngaithla tih avangin lo thai chhe ta se la, Pastor emaw bialtu pa hmel emaw va zual ko teh tih thei a ni reng reng lo. A va pawi thin ve mawle, ka lo tawngtai pui dawn che nia kan ti ang tawk teh ang. Thawhṭan leh inrinna inkar a roreltu ah hian Pathian ram a thlen loh chuanin tih ngaihna i vang khawp mai. Chuvang chuanin, chu mi hmunah chuanin rorelna dik a awm theihna turin Pathian mi, Thlarau mi, mi tha ten ram rorelna hi chet tur a ni. Ei lu tawk thin leh min che em em tih kan hriat em em te hi kan campaign pui tawh lo tur tihna a ni. Chuvang tan chuan vote hi i zawng i zawng tawh lo ang u. Paula ring te nge tih Korinthon kan hmu ruk chang li leh lih thah khan hei pawhin kan chang thlan khar khawp mai. Kan chhiar nghe nghe thei. Dam chu khawsak thu rel tur in neiin, khawvel thil rel tur in neiin, Kohhrana engah mah a ngaih lo te in rel tir dawn em ni? A va zahthlak awm ve le. Dam chu khawsak thu rel turin Village Council member tur in thlan dawnin, mla tur in thlan dawnin, Kohhran a enga mah ngai lo te in tih tir dawn em ni? A va zahthlak awm ve, a ti a ni. Chuvangin ram rorel te hi ringtu ten, mi tha ten kan chhuhsak ngai. Kalphung thar kan ti a, kalphung pawimawh zia kan sawi thin a ni kei. Eng anga kalphung tha pawh ni sela, a mihring a dik miau loh chu awm zel e. Chuvangin kalphung tha, mihring tha kan ramin a mamawh em em a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tichuan, Pathian lam kan hawi anga kan sim a. Mizoram kan sual lutuk tawh a, thingthuan hi min hrem dawn tih thawm te kan hria. Nimahsela, Bible-ah hian Pathianin warning min pe lovin vaukhata tel lovin tu ram leh ram ah hrem ngai lo. Bible-ah hian chumi ram, chumi hnam chu kan hrem ang, ka ti chhe vek ang tiin lo puang tawh mai la. Chu ram emaw chu hnam emaw chuan a sim chuan ka thu ka sut leh ang a ti a ni. Nineveh te pawh an lalpa hoin an sim a, Pathianin a thu a sut leh mai ni. Eng ang thil thuah ni pawh hi hmabak hian Pathian hian lo puan tir thin pawh ni sek sek rawh se. He hnam hian kan sim chuan Pathianin min ngaidam leh dawn a ni. Chuvangin Pathian hnenah kan kir a ngai, Ho Lalpa mai kir leh hu, min lo pawhsawm tawh na a, min ti dam leh dawn si a, min lo haw tawh na a, min tuam leh dawn si a. Tichuan kan inhmahna thin kha eng nge ni kha? Zakaria bu ni chuan, Chang ka ni loin, thil tih theihna ni hek loin ka thlarau zawk in leh a ni. He ram siam that tuma kan beih lai hian thenkhat chuan zpm in sorkar mahse na engmah an ni lo ang, corruption te chu engtin mah an nuai reh lo ang an ti a ni. Mizoram hian zima mihring pawh kan tlem a, vai rama BDO pakhat enkawl tawk lek kan ni. Chaw chu siam that thei tawh lo angin an sawi thin a ni. Pathian nen chuan engkim tih thei a ni. Zerubabelan Zakaria nen Babylon atangin Jerusalem-a lo hawng a temple chhe vek tawh Solomon-a temple kha din thar leh tum a ni. Zerubbabela'n budget a nei lo, sum a nei lo, manpower a nei lo, mihring a nei lo, architect tha pawh a nei lo, mistiri tha pawh a nei lo a, hmelma in an hual vek bawk si a, a huphurh a ni an ngaihtuah thin a. Mahse Zakaria hnenah Pathian chu a lo thleng a, Zerubbabela hnenah va kal rawh, hei hi va sawi rawh, I chakna ni lovin, i thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le, aw nang dau tu tlang i nia, enge i nih le? Zerubbabel hmaah chuan rawt mam vek i nia. Lenin hnuaiah chuan phaizawl ei chang mai an ti a nih kha. Zerubbabel-a hna do dau tute kha engah ka chak pawh ni se rawt mamin an awm dawn. Tichuan a chakna chu engmah a ni lo, Jerusalem din thar leh tur leh Temple din thar leh turin Zerubbabel-a chakna a nei lo. Mahse, i chakna a ni lo, i thil tih theih nan lo ka thlarau zawkin ka dinpui ang che a ti a. Pathian thlarau zawkin hna a rawn thawk tak tak mai chu Jerusalem Temple sakna tura sum ngai zawng zawng hi Babylon lal sum bawm atang pek tur tih em mai ni. Babylon budget kha a tlawm ta tawp mai ni. Pathian hausa zia chu. Lui ral a ram awptute zawng zawng hnenah lal berin order a pe a. Jerusalem Temple din lehna tura an mamawh apiang ei tur te, in tur te, beram te, bawm te eng pawh pek zel tur. An mamawh apiang an dil apiang lo pek chu lo pe lo an awm chuan tih hlum tur a ni. Ni hmiah mai ni. Thingzai tam tak an mamawh dawn tih a hria a, Lebanon-a Sidar thing kha chu chu Zidon ho leh Tura ho in an han lan a, Joppa khua an thlen ang a, tichuan Zerubbabel ho in Temple sak nan an hmang dawn a ni. Thlarau zawk thil tih theihna a lo thlen meuh chuan chutiang chuanin Temple chu an din leh ta a, Zerubbabel-a Temple, Temple pahnihna kan tih kha hmuh theihin an lo din ta a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh he ram zing te hi Pathian chakna nen siam that kan huphurh tur a ni lo. Kan rama corruption te hi tih reh hi huphurh tur a ni lo. A tih reh dan tur mihring takin kan duang vek tawh. Niza kan sorkar chhung hian corruption hi chu a tawm im hle tawh. Niza chhungin ka ti ang chu. A har lo. Nehemia anga kei zawngin Pathian chu naupangin eng thil hi ka ti ve lo ti ngam. Aw deuhin thar leh tak ang u miang tia Pathian chak berin chhan ngam ram hruaitu kan neih hunah chuan kan ramah corruption hi control in a awm. Lok Ayukta te kan thuam tha dawn, hnathawk theiin kan siam dawn, CBI te kan ko lut dawn. Mizoramah CBI ko lut ko lut duh nge tam, ko lut duh lo duh nge tam zawk kan duh dawn. Eiruk zel a duh nge tam, duh tawh lo duh nge tam zawk kum tawpah kan duh dawn. Serchhip bial mipui chuan sum thil tih theihna chuan kheng bet a ni, an duh lo. Leitlangpui mipui pawhin an kheng bet a ni, an duh lo. Chief Minister bial Zemabawk mipui pawhin chu sum thil tih theihna chuan sirah an hnawl a ni. Zoramah hian thil tha duh nge la tam thil tha duh lo kan inbuk dawn. Tunlai engthlan result hian enge min hrilh? Mizo te thinlung chhungril kan moral hi a la chhe lo a ni. Tha duh kan la tam zawk a ni tih hi chiang em em a ni. Thil lawmawm tak a ni. Vawiinah chuan tar te pawh an lang chhuak a. Hun tam an nei tawh lo, mahse an nu leh fa te tan ram tha zawk an duh a. Putar kum za dawn, pitar kum za dawn, phone a min bia hian tam khawp mai. Phone atang te min tawngtai sak thin a ni. Duty te a thlir ve vek a ni an ti hian hna an nei ni kum upa ho hian. Nu ho an harh thar a, thalai ho an harh thar a, kan rama sorkar tha a awm an duh. ZPMO in in ti tha bik lutuk in chapo min ti. Chapo chu tha hauh lo. Amaherawh chu an in ti tha bik loh ten eng nge awmzia nia? Kan danglam tur a nia, kan danglam ngam tur a nia, kan tha bik bawk tur a ni. Sorkar kan hrawn tawh ang tho tho kha din leh turin zai leh hian kan lo pung khawm a nih chuan khatiang sorkara Chief Minister nih chu ka duh miah lo tih chu ka peih lo, ka chak theih hle lo. Kan chhungkua hian engmah kan mamawh lo. Sorkar hi kan chhungkaw tan mamawhna engmah kan nei lo. Ka dam chhung ka bun tur pheikhawk hi ka nei tawh. Ka hak tur thawmhnaw ka nei lo. Tun aia in tha ka mamawh chuang lo, ka nuam ka ti. Kan nupa hian engmah kan awm lo. Kan chhungkua reng rengin kan chiang hunah hian Sorkar thar a lo nia, dinner an han hrawng a, nupui ten an hruai theuh a, an han thukawm tel tel a, E, i zun kum chu i rangka chak ṭhi chu engzah awm nge, khawi a lei nge an ti ṭan a. Khat aṭang khan ei rukna hi an bulah khan in awm rang tawh mai, tle reuh lawm ka ti. Pen mai mai pawh man tam lutuk han pai chak tlat na ni. Hetiang ang thil zawng zawng hi kan kal tel tur a ni. Pathian hnenah hi ka dil thin a, mla mi dik thlak 40 hi chu ka dil inthlahrung deuh a. Minister tur chin mi 12 tal hi chu corruption laka fahlim min pe rawh tih hi ka dil thin a, Pathianin min pe dawnin ka hre tlat. Kan cabinet tur te, kan bial duhtu tur te mi tha tak tak Pathianin min pe a lawmawm khawp mai. Kan hotupa Pu Vanlalhana chuan, Kei chu mi chak lo ka ni a, mipui ma ka din apiangin kei chuan ka ei lo ang tih hi ka intiam ziah dawn. Ka intiam ka intiam lo chuan a tha lo a ti a ni. Lunglei LMC lawmna khan tun hi ka hawi 23 intiamna a ni pawh a ti a ni. A lawmawm khawp mai teh. Pawisa hian dik taka hman chuan a daihzai che chu leiba tam tak kan chhawm dawn a, tuna kan sorkar ina a puk ho hi puk belh miah lo pawh nihna rul char char ila tuna tang kum 50 khan rul zawm chauh dawn a ni. Chuti khawp chuan leiba in min delh dawn a ni. Mahse kan lung ngai lo. Dik takin pawisa kan hman chuan a daihzai dawn tlat. Dik taka Central sorkar sum local i kan hman chuan a local leh zung zung dawn tlat. Chuvang hetiang leiba karah pawh hian rei tak min del bet lo ang tih hi kan ring a, dik taka kan hman chuan kan ram tan ni hlawhna tham a awm ang tih hi kan ring tlat a ni. Chuvangin zpm mipuite inbuai an sawi ang u. Kan ram hi tuten nge ti sa thin kan tih chuan ruling party zelin a ni. Ruling party zelin sual kawngah min hruai a ni. An VC hnathawh te, Newton hnathawh te, an block hnathawh te hi a chhe lulai thin lutuk. Khawtin an awm a, khati zawng khan hma an hruai a kan zui a ni. Vawiinah hian khawtin a kan ruling te hian kawng dikah veng te khawtin hi min hruai se kan zui hre hauh lo ang. Kan ram chu a dam mai. Chuvangin zpm mipui ten a pek bel chhan tur hi lo lukham reng reng suh. A ram leh a felna kan zawng hmasa phawt a, kan dawng dawn lo, a pek belh chah dawng tur tur te kan ni. Lei malsawm leh Pathianin kan tan a ui reng reng lo tih hi hria ila. Vawiinah hian mipui che vel kan en chuan Congress ni lo, mnf ni lo, a hun ve tawh hle. Chumi ah chuan a awm chhun chu zpm a ni. Hetah hian miten beiseina an mek a, kan ti beidawng thiang lo. Pathian leh mipui hma kan thutiang kan phatsan leh thiang tawh lo. Dik takin he ramah hian ro kan rel a, tha takin ro kan rel a. Pathianin mal min sawm a, kan taksa a hrisel a, kan hausa a, kan thlarau lam nun pawh a kal dik ang, kawng engkim ah kan ram lei hnuai hausa na te ka ti nge kan haichhuah thei miah lo. Satellite atang ten an en a, tehna chi hrang hrangin khawvel thiamna zawng zawng nen Mizoram ah helai ah hian petrol a awm gas a awm, a tluk zawng chu ti zat a ni. He Mizoram chiah ber hian a fu chiah ang tih kha an chhuh chhuak vek. Khawvel a company lian leh thiam ber ber kan ruai a ni. An la ber hlawh cham vek. An ber hlawh cham apiang hian vaimel che za vel chu an seng thlawm ziah. Pakhat ah mah la hlawhtling lo. Mahse satellite web leh khati han dah ta thin chuan a awm si a, a awmna lai tak an zuk ber a, a awm tlat si lo. Heng zinga thawk ve nge University a thawk te pawh ka kawm a, kan milim awin Pathian a duh zawng kan tih hma chuan a thu kan awi hma chuan kan lei hnuai hausa te hi ai chuan thei nei lo ang an tih hi i pawm ve ka ti a, ani chuan Kan awi ve mai lo chu puh tur a vang khawp mai tin. Kan lei hmai hausa ka te hi satellite map chu ka nei ve reng a ni tih pawh turu tak a ni. Gas leh oil an tam hle a ni. India rama a khatiang awmna lai chu a chhung awm dan kha rawngin an entir a, Bombay High te, he lama Kashmir lo awm te, hmun hrang hranga a awmna. Mizoram hnuai hi chung zingah chuan a duai lo hle a ni. Mahse kan hai chhuak thei tlat lo. Pathianin hun a la ti lo a ni mai thei. Kan ram politics ah hian Mizoram sorkarah hian Pathian ram a thlen chuan leilung hausa hi kan hai chhuak ang tih hi ka ring. A ram leh felna kan zawm phawt chuan min pek belh ang. Hydel project tha min pek belh ang. Kawngpui tha min pek belh ang, leilawn tha min pek belh ang, building tha min pek belh ang, kan huan thlai, kan lei rah te kan ei ang hian in hmang a sawm. Kan lei hnuai hausak te pawh a rawn inchhawp hnai mai ang. Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa siam a ni, a tam vek a ni, a thur vek a ni. A thu kan awih a, duah kan enkawl chuan kan tan a kal vek a ni. Chutiang chuan hevangin tunah hian politica party campaign pangngai emaw vote zawm ringawtah hian kan ram a dam zo tawh lo va. Kan thlarau lam nun nen kan inbuatsaih a. He sorkar kan siam turah hian Pathian ram kan bilh tel loh chuan kan duh thin an sorkar bawk kan hrawn leh dawn anih chuan awmzia a ni lo. He inthlanlo turah hian zpm hi sorkar ta lo in midang hi sorkar leh tak sela. Kan ram hi a chhe thuk tawh ngawt ang tih ka ring a ni. Keini ho pawhin kan au kan au peih tawh ang emaw? Engmah sawm lo hian tha lo hi ni kan lo duh zawk kan ti ang a. A tha lo zawkin engmah ruah pawh kan hmang hreh tawh lo ang a, tha lo zawkin kan intlan siam chiam tawh mai ang a. Chutiang khawpa ram a lo chhiat tawh hnu a siam tha leh tur chuan silai keng a helna thisen chhuahna revolution lo chuan kan ram hi chhan chhuak zo tawhin ka ring lo. Chutiang hun a thlen hma chuan kan ram sorkarna kan thlak thleng vak hi kan tih tur a ni. Ngaiah kan lo nei rei tawh, tha lo em em pawh niin kan hre lo. Mahse nang nih a tha lo, a tha lo tih a tha hauh si lo tih kha kan nih lo a ni tlat. Chuvangin Pathian mit atangin kan ram kan thlir ang a, Pathian nen vote kan thlak ang a, Pathian nen party awmna tur kan thlang a, tichuan kan ram hi a dam ang. A tawp ber a kan sawi loh chu nilai thawh hlan tlai dar khat a lo thlen apiang hian chawlhkar tinin kan headquarter a ka room ah khuan kan tawngtai rual thin a awm awm te a hman hman te kan pastor leh kan upa ten min kaihruai thin ni. Zpm sorkarna kan dil ngai lo, kan ram tan kan tawngtai ringawt a ni. Chu tawngtai erawh chu kar tin ningani chawlhna khat a lo thlen hian inawmna apiang atang khan min lo zawm ve ula kan duh a ni. A ri a min zawm thei lo tih pawhin in thinlung deuh khan inawmna hmang khan min lo zawm pui lo. Kar tin thahnem tawk tak Pathian hmaah a ruala kan kun ziah chuan kan Pathian kan ko ve em tih hi kan ring a ni. Chuvangin he nilai tawh tawng tawngtai rual hi inawmna piangah min lo hriatsak a, min lo zawm pui ve turin kan han sawm bawk cheu a ni e, ka lawm e. Te khan kan pu leh pu Nema kha pangpar dawng ve reng reng lo se ti se ila i lo ding sela lawkana pangpar kha rawn present tur. Lawmawm khawp mai. Kha an lo la hman duh duh mawni le? He la hman maw? Hman pawh deuh pawn mai khi i lawm luh te aiawhin ke thar lian khan hun rei lo te minute thum, minute li leh minute nga emaw a chan ve emaw. Le hei vawi nia kan thu lo hei khawl hian kan nei a hei rampum chief minister tur in hei keini khua thingtlang te reuh te mai ih min rawn tlawh a ti hei kan bial leh enkawl tur Punema leh hei lunglei lama kan hruaitu te ram ngai kan lo kal a ti nih laiah mipui te ah thu ngaihthla turin hei boruak. Inthuah hnih karah heti zat mai kan la kal te hi ropui ka ti a, a lo hmu em em a ni. Lehkha thu kan ngaithla a, a bengvar thlak hle mai a, a khatin khan i awm ta theuh ila a kan tam sawng sawng dawn a ni tur te pawh mai hi ti kha ka ngaihtuahna a lut a, nia hei min hre theuh a, a hun kal tawh kan nihna te ka chu sawi a ngai lo a, a chuvangin ram tha leh zual chak ni zawkin tunah hian a kan nihna te kalsanin hei tunah kalphung thar an tih chu beiseina nen A thlirin hei an lo lut ve tan ta a ni a, hei tunah mi tam tak te kan harh thar a, a lawmawm ka ti a, ropui ka ti a hi Lalpan min hruai ni tih hi a bul berah Pathian hnenah lawm thu a sawi a ni. A ropui em em mai a hei Pu Dawma te pawh kan hei kan bial hi a Chhangchhe deuh mai kan ni a, a kalkawng te a chhuk chhovin a hlawm em em a, chu pawh rawn fang chhuak rakin tengem rawn tlawh a ni a, a ropui hle mai. Chuvangin he thawhrang te pawh kan tang harh a ngai, hei tunhma zawng zawng khan kan media ten a chanchinbu te mifing ten Mizoram atan Chief Minister ah tunge duh ber tia a han lakkhawm thin khan a kut awm hi thlan a ni zel a, nimahsela a ti thei reng reng si lo va, a chhan chu control chi tina mite khan a khan lo thlang tingil a, a ni mai tur hi a ni a, cha khan kan harh thei lung lo, tunah chuan kan harh dawn ta in ka hria a, chuvang helaia thawhhlang bial enkawltu Pu Nema kan thlan tum chuan Pu Dawma kan thlang tling a ni tih kha kan hre ta tha, chu chu kan harhna tur a ni. Ka ti zawng khan tan la turin kei pawh hei kan in ngai loh ah hei ka rawn lut thar ve a, tuna tam takin hei kan hma an hma an hruai tawh a, engmaw zatin hnung kan zui chho a, hei kan hawngtute kan rawn ngai tak tak ten tan an la zel ang a, an ni thlazar hnuaiah kan kal chho zel ang a, tiang chuan hei an Kan ram rum leh vang tan tunah hian Pathian tan a hnenah kan ram a lo dam leh thei turin tawngtaina hi nei tam ang u. Tinge Pu Duhawma hi amah a nun te ka lo zir ka lo zir ve thin a, a dinhmun te ka ngaihtuah thin a, Lalsawla hun laia Davida hriat eng lo khan lo thih tlat mai chungchang chu ka ngaihtuah a, khami ah khan hriat a thih tang khan a lo mai si lo a, a kalkawng kha a thlir tawk tawk lo tih mai turin khatiang khan mahni leh lo pawh nuam an tawh lovin pukah tlan chhia chi hrang hrangin ram dangah tlan chhia an hual a, kan um zui zel a, khatiang deuh bawk khan a pu duhma pawh hi a vavaihna hi a va thui tawh em? Zoram hi van ka theihpui tawh tak em? Chuvangin lo kan chhanchhuah ngei hi ka ring tlat a ni. Chuvang chu mi chhanchhuah thei tur chuan tuna lo kal zawng zawng te hian tan i la thar hreuh ang u tiin ka rawn sawm chu a ni. Ka lawm e. A va ropui leh hlawm hle mai le. Tikhan Pu Si Ri tawh min hman sak tu leh tul ang a ngaihtuahna a thil a rawn experience nghal zawk zawk te pawh an sawi sela ṭawngṭai nghal mai lo takin a ṭha a. Thui tak sawi na hun a ni lo va, amaherawhchu tlangkawmna tlem han sawi la. Kar hmasa hmasa leh lawk khan training grass root training pein kan zpm worker zawng zawng te block tin ami training kan pe zo a, a result tha tak mai kan hmu a, kan workers te chungah lawmthu kan sawi a, mahse chawlh chi a ni lo tih duh a, in chawlh chuan kan down ang, a tawp thlengin in khan ni thlengin kha training a kha hma a lo la zui zel ula in hriatthiam loh chuan min rawn phone zel ula langin hei upa nema han rawn ti mai ang a. Tin, helaia Block huapa program kan neihnaah a bik takin hei kei pawh Aizawl District a ram pumpui headquarter a awm kan ni a, a hnengin bial te min han enkawl tir a, ka chak loh zia ka hria, ka neih loh zia ka hria, ka lirthei man te, ka scooty te zawng zawng pawh ti ral vekin ka tih tur mission hi ram tulna leh thahnemngaihna avangin keimah taksa ka indah tha a, truck ah te ka chuang a, hawhna ka neih loh ni te lo thleng a. Tichuan, vawiin hi bial nga ka enkawlna, helai bial hi chu enkawl pawh ka ni lo va, kan upa tawiawmna te, tin kan headquarter hruaina te phalna in helaiah hei vawiin hi kan zin a ni a. Ram hi a tul em avangin dawng dah taka kan politics kalpui te siam that a ngaihsi avangin hachhekah te thlakhat leh chanve ka cham a, unit zawng zawng Pathianin min pe a, training kan pe a, upa leh pastor ka hlan tir deuh kher zel. Pawl phuah chawp a nih ka phal ve lo. Politics hi Synod Political Trainers kan nih avangin ka duh uluk lui ve hrim hrim a, kan headquarter hruaitute ka dil vak lo, tha ka ti angin unit ka din a, chutah approval form ka keng sa vek a, upa emaw pastor emaw ka hlan tir hmain approval ka pe duh lo hrim hrim. Pathian rawngbawlna an pawm loh chuan sual rawng kan bawl zel nan kan hman avangin ka ti ngai lo. Hachhekah te, Dangvaah te, Mahbetah deputation in ka kal a, tichuan Isuanah Pu Zoramthanga bialah min dah leh a, kan leader leh kan Chief Chief Ministerial candidate in mi 2140 February ni khatah ka lut a, March thla Laihawlah khati zat kha Pathianin min pe leh a, min lawm luh sak a, kan hotupa in vawilah pawh hian kan kal chhuak a, tih tur a la tam hle a, ka sawi deuh chu ram a chhiat avangin a vei awm a. Pulpit tlang atanga kan vei thin kha ka chawlhsan a, a chhungah ka lut a, thu neihna tlem kan hotuten min pe leh a, ka bulah chuan bengchhen ka awih lo reng reng, candidate buai pawh ka phal ve lo. Tin, mi rel ka phal lo a, politics a mi rel chin hi Pathian sawichhiatna ka pawm avangin kan synod-in Kristian politics min zirtir a, thla khat chhung min feh chhuah tir thin kha a ni. Chu chu politics a ka background a ni. Tichuan kan worker zawng zawng te kha lo inthlah dah lo ula, lo tang zel ang che u. Tin, hei van inthlak deuhin nge ni, upa nen hian min zawhna a lo rei deuh hlek tawh a. Kolasib atangin kan inchhar a, hei kan leader bawk, block conference ah hun a hman kan zuk tel ve a, ani hi remchang deuhah a la pension lova min zawng chhuak a. Min phur haw ngai zawng thleng e, tia kan inman bet a, Pathianin a kohna zawnah a rawn ding chhuak a, rawngbâwl tha tak mai, Pathian mi, thlarau lam rawngbâwlna pawh mi hman ta, Kohhran puipa zinga mi a ni a, kan hotuten hetiang ang bial enkawl tur leh candidate ah pawh an dah tlang ka ring a, a lo zei phian a, politics hian ni miah si lo kan zui a. Tony an mla te tha lo ang, keini chu Baptist tu Johana ang kan ni. A ram kalphung kan lo siam reng a, ka hnung a mi tir tih ka sawi ta nia. Chutiang chuan hma kan han la a, Pathianin a rawn hmasa hle mai a, tunah pawh hian he bialah hian Pathianin min pek ka ring tlat a. Bial pakhatah candidate boruak a ring lutuk a, ka lut thar a, thingtlang minority a lut chhuak vek a nih avangin an boruak hah lutuk kha ka phur ta a, block committee an nei a, pathum chiah agenda Mi pathum chiah in agenda a sawi a ka ding ta a, Lal roreltu tur kan thlan dawn lai kan tawngtai ngai ang. Esa pathum thua chu Lal ding kan ang reng e. Necktie awrh leh mi ropui leh mi thiam ten ro an rel rei tawh, kan ram a dam chuan a. Chuvang chuan Pathian mite rorel hi kan tai chhuah dawn lo chuan kan dihna hi chawlhsan vek rawh ka ti a. Tumah tawng ta lo a, kan WhatsApp rawh pawh i sawisel nan tu kan hmang lo mai thleng hian a tha khawp mai. Pathian in a thawk zel in kan hria a, chutiang deuh chuan party lam lo sawisel leh suh u, sawichhiat hi damdawi a ni lo. Tichuan pakhat erawh chu damdawi lam tho nurse a ni bawk a, chutiang chhungkua chu an ni a, Baptist kohhran a rawn pawh pawimawh tak a ni. Tin, Mizorama. Association for Blood Donation an tih, thisen mamawhtute a thlawhna nei thei tur atana bul tumtu President a ni a, amah hian vawi 70 thisen a pe tawh a ni. Chutiang pi chu kan min bialtu a ni a, chu aia ropui do chuang mla tha in neih pawh ka ring chuang lo. A ruka zuin te, a ruka hmeichhe phur ching te an tah an la tam a nia. Politician ho ah hian kan kohhran a kan chhung inkhawm a, kan party ah chuan hmeichhe office ah tam tir lutuk lo ang u, a buai thlak hle mai kan ti a. Nuthlawi an tam thei lutuk ang party office ah hian keini chu i ti ve lo deuh ang ti kan ti a. Fiamthu thawhna tum pah huamin kan sawi a ni. Tin, kan leader hi kum 34 he thupui hi lo tlang ah pui tawh a, ka pu zawn leh kap a ka sawi ve ziah, pu kap a ka sawi mawina ni lo, ka pu in zawn leh Mizo zawn leh zing a mi ni ve a. Kum 33, 33 a inlan a hmu a, airport te, thawhna tum hmun, rel chawlh hmun tur te, ATC te chunga sawi zingah chuan a thupui ken chu Zoram harh rawh, Lalpan lei lungmal ka sawm a ti, huan siam ula, thlai te, in kut thlai te hmangin chanchin tha in hrilh anga in ram a into tel ang a ti. Chu chu Sangchhuah 73 a bawr a, kan leader hian kum 39 a lo vah mai pui tawh a. Tunah hian politics ah harh tharna a thleng mek a, mi hnukhawi a ram hlui ze buaipui kan nih phawt chuan a inrem lovin kan ring a, Mizo Nehemia kan ti, party headquarter ah chuan kan pu ber hi Mizo Nehemia kan ti, Jerusalem bul tlu chhe tawh tum ding turin Lalpan kum 39 a au tir a, a kum 40 ah chuan Phur ropui tak chin kan siam that kan ring tlat a ni. Engpawh ni se naute tam tak sawi tur a awm a, helai bialah thahnem lo ngai ula, party dang lo sawi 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 suh u, an hre vek, an tihsual pawn hria. Zirlawka by-election kan nei a, Pu Dua kan leader an ban tum a by-election ah khan Thenzawl-ah booth pahnih ka han enkawl bawk a, amah lutuk vawi thleng hian amah a dang chuang lo. Lunglei kha chu ka kal ve thei lo, ka bial a duh em avangin zel bawkah zu an sem a, pawisa an sem kha mitin ka hmu tam lutuk. Keini zanah kan veng a, ni chhunah an sem. Chung mite hnenah chuan ram rorelna kan pek leh tawh chuan kan la tuar zel duh tihna a ni mai, tumah deuh tawh ang lo. Thenzawl-ah zan nga kan kal ta tha lai pawh nen kan inawm char char a rapthlak lutuk. Khatiang khan ran liangin min lei duh a ni kan ram rawng tawh thei a, mi party ka sawi nan lo. Khatiang ang politics a kalsan a ni tawh. Rawngbawltu ten mi party in rawngbawltu kha mi ngaih a a that loh, a tha deuh tura an ngaih kha pawisa sema an zu hmang duh a, tui rial bialah kan ti tawh bawk a, Hortakia a ni hmasa ber atanga tawh thleng ka awm a, Pu Pu Robert Romawia kha a mantu kha Bial zaipawl ka nih lai kan member a ni a, Bial KTP leader ka nih laia kan assistant leader a ni a, a thinur lutukin tlawmvai kut a vur kha ka chak a ti, a zak lo lutuk. Tihian motor a hma motor a lo kal a, road pin a lo kal a, driver chauh mahse hetah a awm thei. Khatiang mi kha vawilah hian ram roreltu atan khatiang mi ka tih dan hi chu khatiang kha kan la chhuang zel dawn tih chuan kan tuar zel dawn a ni. He thu tawk ila thil sawi tur tam tak a awm a, inzavai chungah kan nundan Southern Headquarter hruaitute chungah pawh lawmthu General Headquarter hmingin lawmthu kan sawi a, tang rawh u. A kan hotu te kan kap deuh reng mahni training kan pek lai pawh daih a awm tlat mai a. Southern Headquarter hi tawngtai rawh u, in tawngtai tlem a ni ka hria. In tawngtai tel chuan bengchheng a tam. Kohhran pawh kan tawngtai tel chuan kan bengchheng hnawk a tam. Kan inseh dup dup mai. Tual upa kum kua kohhran ziaktu kum kua ka tang ve tawh a, ka tlansan daih a. Khawtlang pawimawh kan inhmangaih loh chuan kan buai mai. Kan Southern te pawh hi hmaan atanga ka rilruam a nia. Lawngtlai President mi ko reng a kan kal thei lo a. Pathian rinna inrinna nen a rawngbâwl nghal loh hi eng rawngbâwlna mah a lo tling ngai lo. Chu chu vawiin kan sawi duh a ni. Chak taka kan kal thei lo nih pawhin nghet takin kal turin inbuatsaih ang u. Kan Pathian duh chuan ram chu a chhiah lohna avanga a chhiah lohna tai theu turin, a ram chhana ding turin Lalpan mi a zawng a. Kan ramin chutiang mi chu a zawng a, chutiang ang mi te chu thlang chhuak turin Zoram hi harh chhuah a hun tawh. Tun hi harh thar a hun a ni. Tun ang huna kan harh thar loh chuan kan ram hi ding chhuak tawh dawn lo a ni. Sawi duh tam tak awm. Ram tha siam turin mi zawng zawng te kan leader in a sawm ang kha hmun dangah pawh sawm lo haw khawm vek rawh. Party te chu a ho lutuk. Kei pawh BA ka ni ve a, huan ka siam huan ka nu leh ka pa huan ka enkawl a, ka huan thlai te ram pawnah ka hran a, thlawhna ticket te ka la chawp a, lak lawk tur tih pawh ka hre lo. Bangladesh ah hreng brek ka in ka thlai hmasa hran a, nuai hnih ka hawn, cheng sing lia kan hran thin ah khan a kalkawng chu ka hre ve lutuk. Sorkarin international market survey min tir ve a hmuh khat kan zin a, a kalkawng ka hrilh ang. Sorkarin bawk min tirtu bawkin a buaipui peih chuang lo. Kan pu a Pathian mi, rawngbawltu, Chief Minister upa ni bawk Chief Minister ni bawk upa te awm ten thei tura thuneihna Pathian mi ruat bik, thlarau lam rawngbawltu bik Zoramin kan la nei ngai lo hi a thlan chhuah thei turin kan ṭan ho a ngai hle a ni tiin kan insawm a ni. Thawk ila tih tak zet ang u. Dingila tawngtaina kan hmang e. Lalpa kan Pathian, milun han hnam kan ni a, in ral thin, in suam thin, in lam bun thin kan ni. I hmangaihna avangin chanchin tha in Zoram khawvela ram kilkhawr ber a mi zawng chhuak a. I malsawmna tam takin min bur a, thiamna tinreng te leh i malsawmna te, ropuina te min chantir a, khawvelah min pho chhuak a. Lalpa kan Pathian i khawngaihna kan chan zawng zawng kan hriat chuan i hnenah hian lawmthu sawi tura ka tam teh lul e. Chanchin tha min pek avangin lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Lalpa, i ram enkawl leh i duhsak taka i tin te erawh chuan kan tluksan che a, khawvel kan ti hrehawm a. Chumi rah chu kan ram leh tuar a, kan hotu pain a sawi ang khan natna tinrengin min bawm a, kan malsawm dawnna chuan kan nun a ti chhe mek a ni. I mite an rum a an tap thin. Lalpa Vawinia hian chutiang ang rum a tap te zingah chuan min tel tir ve a, ram tha leh zual sa ka tui hal te zingah min tel tir ve a, Vawini kan zin kawngah pawhin mi tam tak min pek ber avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh che. Keimahni kan hruaitute lam kan in en chuan Lalpa mi hman tlak lo, mi fel lo, chanchin sawi tur nei reng te kan ni. Nimahse, i kohna zawn chhang tu apiang te i chakai tih tuan dam thin a i hliah pawh thin angin, kan hma i hlan a lawm turah hian Lalpa kan ram in damna zawh thei tur atan kan tlang au ve mek a ni. Mi chanchin tha lo te sawi a nuam thin. Chu aia pawimawh zawk chu i pawi kan sawi thil a awm ber a. He rawngbawlna tawng tak kha taka kan hotu pa ho kan fan chhuahna hian thil hmuhnawm te, thil ropui te min hmuh tir a kan lawm e. Zainah pawh hian kan program nung ber helai program piah kan program nung ber heti zat ngaithla tur te Lalpa kan Pathian min hip khawm sak a, zaithiam tak nangmah thuchah hmanga rawn pawl tu te min pek avang pawhin kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Kan leader tlabung lamah la kal leh dawn a. Khawngaih takin a hrisel leh kut thianghlimah kan hlan leh a, driver leh a biaso te, amah puitu zawng zawng te, tein chu mai chu ni loin ram pum huapa he ram chanchin tha tlang ho pui tura headquarter atang te, block atang te a hmun hrang hranga feh chhuak te pawh Zainai te kut thianghlimah kan hlan e. Zainah khan kan leader in thuchah ropui tak min hrilh a. Kalvari chanchin min hrilh nawn leh ka hrethiam turin min tanpui la, chu rawngbâwl hna chu leiah he ramah hian a taka min chhuahpui tur kan ni zia min hriattir phah tharin kan thinlungah min chhunzawm sak la, midangte hruaikhawm vek thei turin kan zai min tanpui ang che. Kan program kan lo zawm dawn ta, kan program zawng zawng a i ropuina kan hmu a, he bial enkawl tura Lalpa i serhhran thawhhran hruaitu Thlarau mi, Lalpa mite tana nunna tura mite damna tura thisen pawh pawisa sawi lai leh phal midangte a zirtir zel tu kan headquarter a hmang a, helai bial leh tu mite ka vangin kan lawm e. A taka hna kan thawh thei turin kan ti apiang te i ropui nan nangin in hmansak ang che. Kan lo ṭin lar dawn ta, kan ramah hian Lalpa i ram lo thleng sela i hming kan fak chak a ni. Aw Lalpa i malsawmna lu kan engkim chungah lang tih chungin mi pawisa te, mi nun te, mi kan thenawm te kan rel a, kan khawsak a harsa kan buai a ni. A tak taka na i malsawmna ring thiam tura kan hriat thiam thei turin he kan hmasawn inthlanna lawm tura kan inbeihna ah hian thianghlim taka dangmah bel tlat chunga i thu awi awi a kan awm chunga rorelna kan nei thei turin nangin kan hma min hruaisak a kan hnung min dawhsak turin khawngaih takawtah kan inlan e. Mahni kan hmana kawng theuh a thlarau theuh min awm pawhin min kaihruai turin Lalpa Jesuh Krista hmingin kan ti nen. Amen. Le inchawhai min tlang le.